kan chung ko thian Jesse le ka pa chu high school football en turin an kala Jesse fa pa Jeff chu defender a uma nima sela game khel chung zong chuan ball a dek khat le mai voi khat chu Jeff chuan ball a han khal ve ta char maya chuta le lam ho chuan a ball khal lai chu an ron chu sak le tam maya kati om zia chu inches khat po akal pui thei to lo ti na ani kapa chuan Jeff chu poi ati pui em maya a khel tha tia soina chan tur reng a mulo Jeff khel dan chu a boi no ni hian a hria ani chuti lai tak chuan kapa thian pa Jesse chuan kapa chu anaka aron hok zewa afa po football khel lai chu enin a hlim hle maya Jesse chuan pastor ka fa pa football thai vel dan that zia kha I mu em ati thunga fa mangai tu chok chuan afa pa ball khel moi zia chu a mu thei ani thian du tak hetiang hi ka pa wana mi ina min hu dan chu ani kan fel lo na le kan tlak cham na la ya khan amit afu ber lova kan tlin lo na le fel lo na kha angai poimo lai ani lo lalpa chuan kan that na lai te chu min en sak jok thin ani pathian chuan ithil ti that te chu athlir jok thin ani nangma athil thaber chu pathian ina en jok thin ani I thin rim na chu du ma la I khwa khir thai reng lo thin ani lo le I soi lo atana I du chu I lo soi pal le thin pathian ne na le har san na isiam sak tak midang te ne na khan ngai dam dir thin ang che nangma le nangma in ti chizui lul su la in ti ming chedu bok hek su hetia iti chuan pathian in athak dang lam du che ani ti hi I she theyang ani chuan I che thatna lai kha a en reng ani ithil ti ta ka wang khan I in dem gut thailo achan chu mi zong hian chaklo bik na zon kan nei thewa pathian in tura min ti na lim taka tur chuan kan fel lo na ngot kha kan thlir reng theilowang I dik lo na le fel lo na te chu pomla I ni na dik taka kha lim takin zo kang che I chet dan chu a tha emo thalo emo pathian in a mu dan ang chia nangma le nangma in hu thiam tur chuan ma ni hlut na hriat thiam hi apoimo ma saber ani kan fel lo na te kan hun kal to kan ti sual te kan lo cham na te chu kan thlir fo thin hun kal to a kan tur na te chu hre chuakin chu chuan min ti oma him lova in hriat na te min siam saka keima ni a hlut na chu min ruk bo sak fo thin ani I lo tlin na te I thil ti dan te midangin an en dan chile I lar na khan lu ni a I in hriat na chu a in ngat theilawang lu ni a I in hriat na chu pathian chu nung berafa pa ini na zoka khan a in ngat zok turani nang chu abik takasiam inia midang tu ma in anti theilo le an nei lo thil kha nang ma cheu a oma chu he khovel tan hian iti sak theiani pathian in asiam chan che anga lim thiam izir anga ya ini na ipom angai bok I hlim du tak zetani chuan nangma le nangma I in rem phot tur ani mitam tak chuan anma ni an in mu thalo thin le a anma ni an in soisel na in an nun akhata chungrin lama in suala oma an hlim thei thot lawani anma ni ya muan na om thei lawa nangma le nangma po I in rem thei lawani chuan midang nen chuan ti ngai na om lawani I om na mun tur chu pathian ni om na tura ruata lim taka om mai kha ani ifam kim lawani ti chu mi zong in an ria pathian po ina hriat sak cha nima sela ifam kim lo na kha I buai na turani lo ma ni fam kim lo na a buai tur kan ni to lo mi then khat chuan ma ni le ma ni in muniamin ke chuan ka ti theilo he ka thil chin dok lakhi ka ban san thei to lawang ke chu ka mela chesi tu man min du ve lawang te an ti thin nangma le nangma kha in muniam lu tuksu inuna khan isim theilo thil po a mai thei I that tok lo na lai po a mani mai thei bok nima sela chuta chuan pathian chu atop lo pathian chuan nangma a ati tur chu alati chun zom zel du ani bible chuan pathian kut chuak kan ni ti in min hrila chumi omzia chu siam chun zom zel la top lo ti na ani chuan kan nun hi min ta siam sak renga ma kan son zel hi min du sak ani I lo tin na tura siam tu cha chuan a siam fam kim ma cha a thil siam jok I lo be don kha thil a thak tak ani ro puina atanga ro pui zela pathian an pui nge ya turin ti dang lamin kan thin thu bible chuan asoya I pomemo pom lovemo
pathian ro puina chuan ro puina atanga ro puizel na turin ti dang lam che atum mek ani mi felte kong ero chu chhun en lai po a eng zual deuh eng tak ang ani beidong tura thlem ini changin pathian thu anga tur ini zia kha in she thar le la chumi boy ata chu chuak ang che ro puina atanga ro puizel na lampanin ikalmek ani ti shiala i malam hun chu a engzel don ani ti thengil su hei le chen hi kalokal to a engma kani silova itimai thei ni e adik na chin chu a omalom inei du apiang inei theina turlam kha kan soi dawa nun thar inei turlam kha kan soi ani jok ani kan lut na chu kan ni phung hi ani kan zona kan mu thei le kan lo chho thei chi po ani lo kan lut na chu pathian min pek le siam chu ani chu wang chuan athil siam zinga luber kan ni reng ani thil iti sual pal le i fel lo na awang khan i hlut na chu abo chuang lova mi zong zong in thil kan ti sual vek Bible miro pui tak kan ti te po in thil an ti sual ve tho mai an nuna thil ti dik lo na le fu tok lo na chu an nei vek ani nima sela pathian chuan amal som na te amangai na te aman na te chu ati top mai lo kan thil ti ta ka te khan engtia tur nge ti chu kan zir tur poimo tak ani thil ti dik lo tam tak ineya I in ngai po ani mai thei ma se ti dik tam tak po inei thawalom pathian chuan I thil ti zong zong a chiale a tha engkim a shevek chuti chung po chuan a mangai tho cha a hlut tho cha I dan le inung changa khan pathian chuan a fin fia na a phut kher ngai lo a mangai chan zok chu du taka a siam che ini wang zok ani thil tha iti lai khan a mangai zual thut che ti na po ani shan lo kan ti na ani chu a thu izom lo chang ero chuan alom lo thina chu wang chuan iril ruput mangte I tong kam te le I chet dan te chu alo that zok nan a tur tir mai zok che ani I thil ti dik lo awangot khan pathian chuan a mangai lo pha che in a mangai pha chuang bok hek lo che hei hi shero pathian mi ta tang chuan I hlut na kha adang lam ngai lowang mi then khat chuan thil kan ti sual hian pathian chuan ali sa ta min pai chuakin min nol thaka an ngai thin pathian chu tiang mi chu ani lo ngai dam tu pathian ani a ngai tu non thin pathian ani chuan eng tiang po in thil ti sual thin ma ila kan hlut na min mu dan chu adang lam chuang lo kan hlut na a mu dan chu apa ngai rengani mi tu emo hian cheng za chu kong puya pai ringot se chu poisa chu bal vek sela leite kai noi mai se I du thawangem du thawang tero engwangin mo kha poisa khan a hlut na a lo chuang leinem a hlut na chu alangai rengani abal deuh le leitle ma zong akai mai awang khan a hlu lo chuang lo ani chu ayana sadai chuan kan hlut na hi pathiana chuan adang lam ve ngai lo a chan chu kha zanot ang mai khan kan bal thina le kan kai buk thin ma se kan hlut na ero atlak niam pha chuang lo pathianin kan hlut na min pek chu he khove la hian tu ba in min chu sak thei lawang mi thil ti dan le din hun chuan I hlut na chu thunun su se I din hun chu har sa tak le turna na sa tak po ni se I hlut na chu a chuai chuang lo nu pakar boin awanga shom taka ompo ini thei tu ma du lo le no pangte atanga mi chan chia po ini mai thei ril runat na le turna na sa tak po I tur ani mai thei heng te awang hian engwang ma in thu tak chu abo chuang lo ani ti shareng angche Steve chungchang soitur tle ma zong kanai hi hantar lan le ka du het langwal hian ano pan lai chuan mi nol na le ti shom na atur na sa khop mai anu le pa te chuan tongkam chetin renga an khumin an hauna sa theile mai engma ani lo tur thu le a hau sak ngai lo tur thu te in an khum vak thin ani chu mai bak a lut na po nei lo hial in an chhuat thin chu tiang tongkam mal som lo tak awang chuan anunin lut na anei lo pha hle mai ama po a in hu niam pha na sa hle bok ani Steve chuan min shil dan chuan anu le apa te chuan an be se le an du chu mei chia ani a nima sela chu ti lai chuan ani chu alo piang ta si a anu le pa ten apian awanga an lung oi lo na chuan aril ru atin na hle thin ani kum som pasari alo tin chuan chu tiang chuan a om tare nga engwanga piang nge ani nun hian atan zia anei thot lo anei mol lo ani ke chuan Steve mi in an endan che atangin nangma le ingai hlut zong ite tur ani lo khovelin min nol ani po in pathian min pom ani ti hi Bible in min shil ani ti in ka fui thina
a mela be se na thar alo langa he bible chang kanu le kapa chuan min kal san ta si nima sela lalpa chuan min lapomang ti hi ka du hle mai pathian chuan englai ma in a hnol ngai lo chi ani midang ten an nar chi awangin nangma le nangma in nar pha mai su ti in ka fui chun zom chara chuti chuan steve chuan thu tha tak chu alo pom thiam ta a nun pa nga ya nungin vo in hun hi hlim takin alo thleng ta ani inun kong zo lai ti boyin mi ten itlin lo na le i fel lo na te tar langin i hlut na ti nep sak che an tum po ani mai thei mi soisel na chu thudik po ani mai thei chu tianga wang chuan in hmuniam chuang suang che pathian chuan du taka siam che in a an puin a siam che ani ti hi hrerengang che midangin iril ru chu an du tu a an thunun kwal mai tur ani lo i kong zo lai chu midang ten an thak sak che ani thei nangma du than nge po ani mai thei chu kong chu chungrila i du samber ani lo po ani mai thei kong zo laklo to si in i kol ok zo vek to ni a i ngai po ani mai thei ma se be sei tur omasin kong dik jok i zo le thei na tur chu pathianin arua man sak thei che davida chuan boral na khor khuru mata chir du ban takata chu min khai chok ta boka tin ka ke chu lungpui chunga angata ka ke pen te chu ati ngeta hlathar ka ka a ada ta bok ani ati a pathian chuan i thin lunga hlathar ada du ani pathian chuan i ngai to phak bak thil thar mu tir chale nei turin adu che ani i be sei phak to lo te chu i nei le theina turin kong azon sak me che ani man du khan thon thu pakhat thingkung pathum thon thu ti ka chiara chu thon thu chu olive thing le ok thing le far thing chan chin ani olive thing chuan mystery them thiam takin rangka chak nena belboma hun moina tak siam na man ro alani nge aringa ma se ni khat chu thingkit tu chuan ron kitin ran chopek na thlenga tan atuk tamaya olive chuan nep a intia a hlut na zong bo vekin asia a beidong ta em maya chu tiang bokin ok thingpo chu lallong lian ngul poimo taka chantir alani nge alo be seya tuk khat chu thingkit tu chu lo kalin aron kit tange maya ma se a be se lo ang takin sanghaman na long naran mai atan man ani ta zoka far thingpo chuan thingdang ang bok chuan du thu sam anei ve a ani chuan mundanga inson lova tlang sang taka oma pathian thil siam ti moi tu ni reng mai chu adua nima sila zan khat chu voile khata trekin aron deng chum ta muk maya du thu sam le turpo a talo thing pathum te chuan an du thu sam chu an chang phalo beidongin an hunan mangani nima sila antan pathian in thil ruam man mak tak mai alo nei sa vekhi alo ni a kumtam tak aliam nu chuan thil mak dau mai alo thlenga mari le josepha te chu khwalbu ka ri na changlovin an wak waya chuta chuan ran ina thlentir ni in ran chopek na thlenga chuan no sen isu chu apiang ta a churan chopek na thleng chu kha olive thing beidong em mai kha ani olive thing khan khovela thil ro puile rangka chak ne na da ani adu hle lain pathian chuan chu ai hlu jok afa papian na atan aron mangta ani pathian fa pa pian na ni chu atan chuan a ai hlu reng a omlo nausen isu chu alo sei lian deuh dewa ni khat chu dil le lamakal turin long amamo a ti chuan ani chuan sangaman na long tereuh te chu athang ta ani chu long chu kan han tar lan tak ok thinga siam kha ani a lal long ni du ok thing chuan tuna chuan lal telal chu aphur ta ani adin huntur chu isha thiam ngal mayang chu ti chuan kumtlem te alo liam le nu chuan rom sipai te chuan far thing tu chu mu in an lata a far thing chuan thing tu atan an lani a nga in alunga in abeidong hle maya nima sila an tan bunga cross atan an mangta ani chu lal isu an ken be na cross chu ani chu thing chu vo in thleng hian mi te ngai hlut le ngai ven ber alo ni ta ani he thon thu hi atak ani le ni lo chu lo da thata ila khang thing pathum te khan an du thu sam le be se chu an hlo vek to a an thon thu chu an ma ni ngaya chuan atop vek to ani nima sela an chan lo khana din hun ro pui tak an lo chang le vek ani pathian chuan i hlut na ashia nangma a in thukru hlut na chu ashia tuna chuan eng thil nge thleng mek ti po isha thiam lo mai thei nima sela hei hi shero pathian chuan itan ruam man na thatak aneya chu akhwa khir na hnuaya a ani ilo mit tha dan ang diakin thil aron in her chuak lo po ani mai thei pathian chuan
ke ni lo ruam man na aya ro pui le thazokin itan aruam man ani thei ti hi thei ngil suang che mi ten an hnol cha enga ma an ngai lo che po ani mai thei enga ma ngai du su ani chuan englai po in alo lom reng che ani chuan i hlut na kha a thei ngil ngai reng reng lawa eng anga hun har sa le khir po tok la i hlut na a mu dan chu apa ngai reng ani chuan a mangai em reng cha ani chu ichunga abeidon ve ngai don lo awangin beidong suang che